bai ule hei buatsaih hianin amasalama kan zirtirtu cheu kha zirtir sunzom le cheu katuma Paul ko Zirlai chapter 7 Paul ko Zirlai science chapter 7 pure substance kha buatsaih hianin mixerin kan sunzom don ani in Zirlai bu khanin phek za somli pangana tanga za somruk pakhat na kha ani a chuti rual chuan phek za somnga pakhat na tanga za somruk na kha kan ka zirtir don lo cheu ni ka zirtir kan don cheu ni chuwang chuan in Zirlai bu kha han keu sang ula Paul ko Zirlai chapter science chapter 7 mixer kha kan zir don ani ole hi mixer shilfiana a definition ani ta a mixer is a material containing two or more substances in varying proportion but not chemically combined tinia heta hianin mixer kan ti chuanin thil pahnih emaw substance pahnih emaw item emaw a in chemically a in combine lo chemical reaction lova a in zom khom dan po a bit tukzat lova khatinga in zom khom thil eng po kha mixer kan ti chu ani ta ni no chuanin thil in zom pahnih te hi thil in zom pahnih substance pahnih emaw item emaw kan ti thil in zom khom te hi component of mixers tini ta ni component of mixers anti ta ta chuanin ngai tu atela enge ni mixer chu niang o ti kha ngai tu atela kan bulvela po hen mixer tam tak ta ni chung ta chu boruak ngai tu atela boruak chu kan bulvela boruak zong mai hi oxygen te nitrogen te carbon dioxide te water vapor te tin chu mai ba ka helium le argon tlem te kha khating in zom khom kha ni kan bulvela hian kan hmu lo hian boruak khating kha a omani chu mixer ani ta chu ta chuanin oxygen kha enzang nge nitrogen kha enzang nge ti kha kan shelo a za ta po kham hun sang khan a in ang lo thei khang chi kha mixer su ani ta ni tin chu mai ba ka sea water ngai to thela tui fin riat tui kan han ting chi te ta chuanin tui fin riat tui kan tia chuanin salt chitam tak ta tin water ta tin chu mai ba ka organic le inorganic thil tam tak kha bokani khang chi kha mixture kan ti chun ta tin hei soil hi ta ani hei soil hi soil ta enta ila soil hian hei soil ani ta ni soil hianin clay te sand te water le humus sang ta ni heng song po hi mixer kan han ti chu ani ta tin steel hei thir kan ti chi te hei steel kan han ti chi he ti chi ang chi te tin brass te po khang kha mixer kan ti chu ani ta ni chu tiang chuanin kan bulvela hen mixer tam tak oma khang chi kha boina kan zirturte ani ta ni adon le chuan kan soile tur chu types of mixer ani ta ni mixer pahnih kan nei ta pakhatna chuanin homogeneous mixer tinia pahnina chuanin heterogeneous mixer tin ta ni a chuan homogeneous kan han ti hian uniform mixer an ti bik thina uniform mixer mo a chuan example a chuan solution te sugar in water kan han ti chi te ani ta a chuanin heterogeneous mixer kan han ti hi non uniform mixer tin ta a chuan non uniform mixer edina sulfur le iron te po in polta se khating chi kha nakina kan la soi fia zelanga a chuan thil pahnih mixer cho thil pahnih mixer a chuan thil pahnih ta chu homogeneous mixer le heterogeneous mixer homogeneous chu uniform mixer heterogeneous chu non uniform mixer din ta ni adon le chuanin characteristics of mixer kan en lenga characteristics of mixer kan ti hian mixer ni phung soina ani a chuan apakhatna mixer chu thil chinhi emo chinhi item emo eng ang abit tuk atamlam in atamlam soi thei lova eng ang po a in mix top ang chi kha ani ta ni ma se anin combine dana kha khom ve top but not chemically combined tinita chu chuan chu
thil pahnih emaw aitan emaw a inzom khawm dana kha mu mal lo ani ber chu tin adata chuanin physical change om lova a constituent te a siam tu te kha engma an identities an ni phung an hlau lo ani tin a pathumna chuanin energy change a om lo a in siamna khan energy change om lova ama khan pure substance kan seito khanin energy change omani heat alo chuak kan tia a in siamna khan ma se mixer a chuan khating energy change kha engma om lova tin a in siam tu te hi du in a clear san thei ni ol sam takin a clear san theia tin a dol le chuanin a melting point te boiling point te melting point chu solid liquid a chan theina kha anita ni khang ang chi te khatiang temperature kha amumal talo ni a so theina temperature te kha amumal talowa no chuanin mixer chu heterogeneous emo homogeneous emo ani thei bawk ti kha khang mi paru kha a characteristics te anita ni adon le chuanin mixer hi physical states of component azirin physical states of component azirin clear san thei anita chungda chu kan zirle tur anita ni types of mixer hi physical states of component asiam tu azira chi sang om thei ani tu chu in zirlai bu phek za somli panhina among lama khan han enta ula a chuanin solid kha solid nen in chawpchilh chuan solid kha solid nen in chawpchilh chuan kha mixer chi khat anita chu example a chuan homogeneous mixer a chuan brass te bronze te anita ni brass kan ti chuan copper le zinc in chawpchilh anita tin bronze kan ti chuan copper le tin in chawpchilh anita ni khami pani in chawpchilh zel kha anita tin heterogeneous ani chuan iron le sulfur in chawpchilh anga sand le sugar in chawpchilh bukanga kha a example te heterogeneous a example te anita ni tina panhina chuanin liquid solid kha thil tuiri la thil taksanei thil kha zuk mix ta ila tina ni chu a chuanin tuya khan sugar te tuya khan chi te tin carbon disulfide sulfur te tin alcohol le iodine kha in chawpchilh ta se chu homogeneous mixture anita tin adol le chuanin heterogeneous a chuan water le sand leile tui in chawpchilh teila a in chawpchilh thi don lova heterogeneous mixture in tani tin benzene le salt te oil le sugar te khateng kha heterogeneous mixture liquid solid in chawpchilh dan anita ni tina pathumna chuanin solid kha liquid zuk nen in chawpchilh thung ve ta selangin solid kha liquid in chawpchilh ta se chuanin homogeneous example chu amalgam anita ni chu mercury le gold in chawpchilh tinani din tui le sponge te hi in chawpchilh ta sponge ka in semai theya sponge le tui in chawpchilh ta sela chu heterogeneous ani ve thunga tin liquid le liquid in chawpchilh ta se liquid le liquid in chawpchilh chuan ethanol le water in chawpchilh chuan homogeneous mixture ania acetone le water in chawpchilh le chuan homogeneous mixture anita ni tin heterogeneous ve thung chuanin tui le oil hi in chawpchilh theilowa kha oil liquid le liquid in chawpchilh thil heterogeneous entirna anita ni tin oil a khan tui zuk da teila kha heterogeneous mixture ani le tani tin adol le chuanin liquid kha gas in chawpchilh don ta se ammonia le tui in chawpchilh ta chu homogeneous mixture ani le ta ammonia hi gas ani tui hi liquid ani thunga tin heterogeneous a chuan helium le water then liquid in gas pom theya moisture in air ti te anita gas in gas kha chu air kan an ti chi te kha oxygen te nitrogen te carbon dioxide te in chawpchilh ani le thung ta ni apan hina chuanin
types of mixture hi chemical nature atangin en le ta ila chemical nature zira mixture chi sang te kan en le turani pakhatna chuanin mixtures of elements tinita element te ain chopol chuanin example a chuan brass kha copper le zinc in chopol ani adol le chuanin mixtures of compound atile ta mixtures of compound en chuan sugar le water te chopol taila so chu mixtures of compound anita then element and compound hi mixture in siam taila a chuan air te khangai to taila ni ta kan soi to bawk air a hian kan du zat oxygen kan chopol thea kan du zat nitrogen po da thea carbon dioxide po water vapor po khateng se khanin boruak le element le compound kha ain chopol ani then other le chuan mixtures le compound danglamna lo soi le taila pakhatna chuanin mixtures chu thil pani emo a item emo pure substance pani emo a item emo in chopol anitani mixture chu amor chu ain zom dan kha chemical ani lovani chemically in combine lovani compound ro chu element pani emo a item emo in zom khom kha anita ma seng anin zom khom dan kha chemically combined ani thungani then apanhina chuanin mixtures hi a composition a siam tu te kha a variable a mumal lowani a constant low ani chu a inzom khom te kha a component te kha du zat a chopol thei tinani chu amor chu compound a thung chuanin a composition kha a definite thunga bithia big mumal tak ani ni tena dol le chuan pathumna chuanin mixture sa chuan a proportion kha a in chopol dana kha a mumal lova tuna kan seng khan a proportion kha mumal lovin du zat kha ti theya amor chu compound a thung chuan definite proportion a oma a ri zong kha amo atam lama kha in bithia fel tak nei sa vek kha ani thungani palina chuanin mixtures te kha heterogeneous emo homogeneous emo an ni thin nakina heterogeneous le homogeneous kan la sei anga heterogeneous emo homogeneous emo an ni thin tin compound chu homogeneous ani tlang pui pangana a chuan mixtures an ni hian component te hian an identities an ni phungkha an abo lovani ani phungkha an loss lovani amaro chu compound a thung chuanin compound ani hu chuan a component te khan an identities kha an lossa chuan an ni phungkha abo vek ani compound ani chuan ni phung thar thil thar hlak alo chuakani parukna chuanin mixture chuanin melting point le boiling point mumal an nei lo melting point le boiling point mumal an nei lova a melt hun temperature kha a mumal lova a so hun po a mumal lo tina ni chu then compound ve thung chu boiling point le melting point kha mumal tak an neya a so hun te a melt hun te kha fel takin mumal takin anei thap ani then pasari na chuanin mixtures te chu a constituent a siam tu te kha olsam te in alaction the physical process kan tia chu khit fi memo clear san emo da fi memo khating khan olsam takin a clear san the ni amor chu compound ani ve thung chuan a constituent te kha eng ang physical process ma in olsam takin alaction the lova chemical process angai ni chemical process lo chuan alaction the lo a to bera chuanin adang lamna compound le mixtures jang lamna chuan mixtures ain siam don chuan energy hi in siam emo energy man tangkai na tur kha omlo ni ain chopol top thei eng energy ma manangai lo heat emo eng ang energy po achu alo ti chuakin emo amang ral lo tani amara chu compound lo siam don chuan energy te hi amang ral emo kha in compound in siam na tang khan energy te kha alo chuak thei ani
chu adang lam na te ani ta ni homogeneous mixture kan sei lenga homogeneous mixture chu solution kan ti te hi ani ta ni heng te hi entinan hei homogeneous mixture sanita om ji chuan hei tui te po hi homogeneous mixtures ti ta enge om zia kan ti chuan homogeneous mixture chu thil in cho pola ta hianin thil in cho pola pakhat ang chi alang clear san thei lo khoba I in thil thu huna lang chi kha ani ta ni ta chuan homogeneous mixture sa chuan solution alo om ta heta hian solution silfiana kan nei ta ni a homogeneous mixture of two substances or more than two substances is called a solution kan ti ta ni homogeneous mixtures thil pahnih emaw substance pahnih emaw item emaw in chaw pol thil pakhat ang chi alang kha solution ani ta ni a chuanin solution hi thil chi hrang hrang a awma solid solution te liquid solution te gaseous solution te ani ta ni thil tui ril ani wang chaw solution ani lova thil chin hi emaw item emaw in chaw pola pakhat ang chi alana kha taksanei thil ani po in solution ani thowa thil tui ril ani pon solution ani thowa boruak ang ani po in solution ani thawani so tiang chuanin thil pakhat anga anlan theihna lai kha poimo lai ni ta homogeneity kha an nei anga yani ta chuanin adol le chuanin types of solution kan enanga ole adota kan Zirtirtu chu types of solution ti ni ta ni solution hi chi sang sang oma pakhanna chuan aqueous solution tinia aqueous solution in panhina chuan non aqueous solution tinia apathumna solid solution tini aqueous anti hen aqua he mi tirai takhi tui seina ania tui seina anita a so chuan tui tuia thil azop chuan a dissolve chuan chu aqueous solution tini tani heta hian lo siam don taila hei tui anita ni tui anita a hian tui kan da ta a heta chinen tian chaw pol taila chinen tian kan chaw polanga hei tian kan chaw polanga kan chokral ta ni kan chokral ta vek maya ta hian chi pakhat mal alang talova chu hei hi aqueous solution anita a aqueous solution chia tuya chi kan chokrala chu aqueous solution tini tani adol le chuan non aqueous solution tinia non aqueous solution khami kan choral na ta na kan man kha tui ni lova thil dang entinan khonwar tuite telte eng kha kan mang theya chunganga ni chuan chu solution lo chhuah ka chu non aqueous solution tini tani petrol diesel te khonwar tuite pokan mang the ni chu non aqueous solution tini le ta apathumna chuanin solid solution tinia thil pahnih emaw item emaw uniform mixtures lo ni a thil pakhat ang chia solid pakhat thil sakhat pakhat ang to balan chuan solid solution ani ta ni entinan rangka chaka te hianin silver ten pola copper ten pola khanin ati khawta ati khong thata ni rangka chaklang kha chu anem lutuka khang si khanin ti khonga ti khaw thatur khan copper emo silver te mo khan chopol thina ta chuanin khoilai tak khange copper khoilai tak khange silver dikha kan se tolo thina ni khatiang chi thil taksanei thil in chopola kha solid solution tini tani ole adol le chuanin component of solution kan en leang adoda chuanin component of solution tini ta chuanin solution chunga thil sim kha component of solution kan ti chun tani the substance which are present in a solution ti kha ani tani entinan hei hi lo mang zel ta ila heta hian nisina kan thriat ang khan tuya hian chi kan chopol ta chuanin tui chunga he solution chunga thil sim kha component of solution tin tani ta chuan chini in solution a thil om de chu chini in thliaren ta pakhatna chun solvent ania
panhina chuan solute ani he solution a hian tui hi water hi solvent ani ta a chuan chi kan chawra takha solute ani ta ni rangka chakha khan copper kan da chuan rangka chakha solvent ania copper kha solute ani ta ni chutiang chuanin solution chu thil chin hi solvent le solute in asiam ani ta ni adol le chuanin properties in Zirlai book han en wang taula phek number za somli panga na khan properties of a solution ti omani pakhatna chuan solution reng hi homogeneous mixture ani homogeneous mixture chu kan soi fia towa thil chin hi emo atam mo in chopola pakhat anga lang vek kha khatiang kha ani a khatiang khan homogeneous mixtures ani ta a tin apanhina chuanin solute particles te kha solvent a khanin anin sem dar vekani anin sem dar veka tilai hian khoilai emo hian takna lai bik om tamna lai bik kha nei lova ti khan I mumal takin anin sem dar vek mai ni tin adon le chuan pathumna chuanin clear and transparent tinia alang tlang theia tin a film kak bokani tin trend khachu colorless ania tuna po hi colorless ania trend khachu a color tani a color chi sang ai siam thei apangana chuanin solid particles te hi heta anhuaya antlakhom ve ngai lo heta an sem dar veka achunga pom theia hnuai pom theia khating khanin anhuaya atlakhom ve ngai lo ni parugna chuanin olsam takin alakshan thei lo tuna po hianin khoi mo chi kha ti teila chi zugzong teila lak tur mi alo olsam takin alak theilowa chu bang chuanin kan duang angin dikhan azuk lak theilo ani pasarina chuanin solute te hi solvent tui chunga solute lo oma kha ante em maya midlongin a mu theilo ni midlongin a en theilowa tun hen zuk en teila chi kan mu thei mi alo midlongin khating khanin an in semte to em wangin an ke dar na sat to em wangin a mu thei lowani tena pasarina chuanin an tet em wang khanin light heta light local tlang po kha olsam takena kal tlang theya an mani khan lo ti daremo khatinga lo scatter theina kha an nei lo ani khang kha properties of solution te anitani solution chidang kan nei le ta chu saturated solution tini saturated solution kan ti chuan heta hian asil fiana umtani a solution obtained by dissolving maximum amount of the solute in a given quantity of the solvent at a constant temperature and pressure tini ta temperature le pressure thu mun pe ka solvent ra khan solute atam theang ber a dissolve khan atam theang ber a dissolve fa til solute engma a dissolve thei to lo na hun a thlen chia khan saturated solution ti anitani ta hian entinan hi hilo mangle taila heta hianin chi kha a tuiral ta char dissolve ta char te kan cho thei chu chen dian a dissolve char anga engem hun lo thlen china omanga chumi a chuan chi kha eng angjat po tel teila dissolve thei lo hun tuiral thei lo hun alo don tani chumi huna thlen chia chuan saturated solution tini tani saturated solution mo ta hian chia tuiralanga tuiral thei lo hun alo thlen chia kha khami hun chia kha saturated solution ati chu ani tani adol la chuanin unsaturated solution tini ta a solution in which some more solute can be dissolved at any fixed temperature tinia amja chuanin solution a solute dang a dissolve thei chuan la dissolve thei pot chuan kha solution a kha unsaturated solution tin ta ni hemia hianin chi hi a chunga han omta chi enge mozat ta telbel tela ala tuiral thei don ni chuan chuan hi unsaturated solution tin ta chi kha ala tuiral thei chuan kha a tuiral theina solution a kha unsaturated solution tin ta ni chutiang chuanin saturated solution le unsaturated solution kan nei ta ti chuan class le huna solubility te kan ziranga kan zir chun zom don ani tuna chuanin in mutel lo chuak mai theya in lo ning mai theya chuan chuanin
class le huna chunzomatan kan tianga in nangma ni pon in lama in lo en lok anga in lo en lok tu ra chu class 9 science textbook phek za somli parkuna tangkhan in lo enanga solubility atangkhan class le kan zir le don nia